Lalpa duh tak, ni thar duhawm tak min pek leh avangin ka lawm e. I lainatna leh hmangaihna ropui zia tem theitu a min siam hi ka van lawm em. Psalm 27na chang khata i thu ah chuan, Lalpa chu ka eng leh min chhandamtu a ni, tunge ka ṭih ang? Lalpa chu ka nunna kulh bing a ni, tunge ka hlavang? tiin a inziak a. Lalpa, nangmah vangin nitin huai takin ka ke ka pen ngam a, ka hna ah leh ka chhuah vahna tinreng ah, lirthei ka khalhna ah te, nangman min veng tlat a ni tih ka hria a. I hming chu fakin awm rawh se. Ka hmuh theih leh hmuh theih lovah pawh hna i thawk reng tih ka hria a, hmelma pa beihna tam tak pawh min pumpelh tir thin avangin ka lawm e. Ka phaw leh ka chakna lo ni reng ang che. Nang chauh i ni Lalpa, mahni chauh pawha thlamuang taka min awm tir thin tu chu. I eng leh i chhandamna chu ka ring tlat zel ang. Van a ngel te rawn tir la, ka hma bak zawng zawngah min rawn hual tir tlat ang che Lalpa. Ka kawng atana hlauhawm a lo awm chang pawhin nangmah nen ka tawn tlang zel ang. Min kalsan ngai dawn lo tih ka hriat avangin vawiin nilengin i kut ropuiah ka rawn inpum pek e. Isua Krista hmingin. Amen. Psalm 91 pakhatna chang 11, I kawng tinreng a humhim tur che in, i chung thu ah zawng a van tirhkoh te chu thu a pe dawn si a.